voin hi July ni thum sang hi le som ni pali ni lai ni ani a Tlawng bridge buru Sihhmui Lei buru Lengpui road ram na sakhat mai voin chu atiang vel hi ni vai trong chuan bahut jam karta he antiani khoya po hetiang ang motor jam a omni kho hian a to rail tu angai thina in thlahung lova ro kan rail fel thin apoi mo ni Lengpui airport road a Sihhmui Lei bula azama hei lemi sokan bek tir mai chuan ti ngai na bom lo ve tun tuma po hian in thlahung lovin ro kan han rela rem kan han ruat zunga chu tiang ani lo chuan kan dingoi thup reng maya chuwang chuan a to rail tu a ro rail tu kan in pel theina na kan kal theina na siam rem ro rail a solve dan kan ngai tua angai thina ni keipo traffic duty a kan tangve talo lo pani kha tuna thil kol pup kan mu hi Sihhmui Lei bridge lei thar tur kha ani a an siam zo ve trep to a structure hi hemi ado tur hi a muna da ngal thei ani lova ti hian mun sana Sihhmui Lei bul luka khan siam ani a ti chuan an zo huna helai a hian an do peidon ani amai ro chu na alatam khop maya ka hriat sual chuan Sihhmui Lei hi voi ni nge voi thum lai a chim to a nun na chan te po an to thin ani kha khopui dai mai ni si in helai lei hi siam that ani har em maya tuna ado tur structure kan ti helai tuna siam lok po hi eng ang taka tha ni ang mo an do zo hun anga helom kho mai a that chu a tha viau tura ngai ani a ti chuan helai phei hi nizan nge tuk in mai khan lo mina kan ma so leimin so hetiang hian na sattakinaron min tha a aron chim tha a motor pakhat thetia kal lo chuan a in pel thei si lo ani chuwang chuan in nga angai thin hei hian tun lai chu zama siam na sa em maya chuwang chuan akal te pon kan hriat a tho met helai hian chome chi rang mau tuai le an na thlai chi rang an zuar thina tlom khop maya thiang hlima a fresh a lak lip ten hlum ani ti chuan kan phei zelang hei lei chu kan han zo ta a alo zam le deuh deta amai ro chu duty an oma leia hian motor din tam an phal lova a hlo ani che chul pal thei ani a ti chuan kan hman lei zau khi an lei an siam zo huna kan ron kual lu na tur an siam me ka zau nuam don khop maya chuan tuna kan kal na hi chu nakina an som dei don ani helai tenglori wang hian azam na pakhat deuh boka le lam hi ti chuan kan chak lam ding lam zawlai an rem chung zo la hian nakina alian do zo huna chuan kan lakal don ani hei le lam an lo zam na sa to khop mayan lo ding rei to a zam thui khop maya hei tuna kan tlan lai po hi cement concrete rin taka siam ani to a ti hian an lo ding tlar phei pu to maya hemi kan malu ka son thing puina dor vai dor oma chu ta tang chuan kirin kan kal theina tura kan han rem ruat dan velte azam namup mupte kan thlir ho don ani eng ang taka zam na sange leibor vela khan ti te kan thliranga ti khan lo thlir zel ula top thleng min lo thlir sak ula atun lai hian kan hriat angin leimin anas em maya ruasur ni hi khat ruasur hi kan dol meu lo ani a tuna hian Lengpui lama tangin aizol lam kan pan me ka lei kan thleng tha trepa lo zam le to boxi a maro chu lei kan thleng thanga lo zam dan zong te en kualin ro kan han rel rem te kan han ruat nok ati chuan reilu tuk ding lovin kan han sizing kan han rem fel vela kan kal vele theita ani duty te po an oma an ha khop maya hetiang ni kho hian duty te hi
kan za thiam apoimo a an thu kan oi poimo em ani ti kha hretel tabukila hei kan veilam hi nakina kan kalna tur ni china kan soi khani a ti son so ta ge ta son kan lu tanga so laya thir kwal pup le an siam me ka so an do pheidon ani chu chu an zo huna chuan nuam khopanga voin chu azam na sakhop maya keipo duty te puin traffic duty a kan tang tak tak ani kha bye bye zam rei to em zame hay là mà hay thầy to bốc xí rồi hay là mà khát lết tục lên pui airport rota Sihhmui lấy bula azama hay lấy mi số cần biết thì mấy một chuan thì ngày nào hôm lâu về bye bye giảm đấy tụi em giảm ấy hey tụi po liền khóc mấy khi làm mà khi giảm bốc xì khi lại khi amina chu vàng anh à pakata chuan khi ăn tol ra này hay tụi liền khóc mấy trồng lùi giảm taruk mày đấy vội chút bụi lâu hết mày khi lại khi nó thì giảm nó sa mà khi cái gì hiện à nó cần tí lắm không đây luôn à lấy luôn là con chút khâu để mẹ khâu thì cần cô thua chuan trò thua cầu kha anh đến từ đầu tìm ngor om pali ang ani ta pali hi sizing dan ngai tuang ai ni tro ngor o truck ki chete te in kal mai lamo helai giờ lan kan din thua tir mai ron ya ni chete te han ma te se thora ge hay lắm sủa lâu cho ngày nào tổ lâu Dâu chưa mà dao về này đâu không ạ ngô rồi hay tại nó lụt mày đó nè nè anh hay là nó lụt mày rồi cắn điện thua lâu cho nên bỏ nó xíu chứ nó đi về mấy rồi ron đi hết ta ron suy về rồi hết ta lục rồi đi thầy to khách sầu là thôi à ron suy dễ luôn sai chứ là cal lệ đâu chắc mấy rồi cái làm hiên cal phớt là chưa cái thầy đó rồi tắc tia đã thua lâu chưa
Ồ, thì khá nên là thì thầy trò về lòng. Lóc rồi. Có thầu đây là. Kem là lúc mà là bôi miệng là in sát hung đồ số giảm vàng đấy quay lầu rau vào lên chun thì khán là clear về chứ khát tiếng à rem ruột tu kan lẩu chuan kan giảm ri thin lút tu ka khoi à po kan soi tong khan motor kan giảm ani chuan asiam rem dan akal thei dan asolf dan kha kan ngai tua in thlung lowa kan ti zung hi angai ani chu tiang ro rel tuan lo chuan rei tak kan zam thin ani tuna po in thlung lem lo khan ti khan kan han ti nok ti hian kan kal thei pha ta ani leng pui airport pan tur le flight tur te an tlai angem o tlai pha an omangem o ti kha ngai tua na a oma ti chuan helai lei hi hun rei lo te ando thatura ngai ila ni china kan muang khan emi kan veilam ason an do phei zu to don ani helai po hian electric wire electric hrui kilai leimin khan a vot che na samaya chuwang chuan hei department le mi tlom ngai ten ti hian electric an han siama wire te a hrui te an han zam tha tiang ni khwa hian soitong khan duty te thu kan oya duty te kan ngai chan thiam apoi mo tak zetani ti kha ria ila tunlai hei fur ani chawa lir thei khal tu te le atu te po ifim khurtlang ti kha kan han in cha non le ni sela awan doina chu hom thin ma se film khurlo wanga wan doina to thei ani awangin film khur takin lir thei I khalang ti kha kan han soi le ni se lir thei chungchang hoi hom dan le engkim mai road sign traffic sign te po mi zo tongin karunda vek to kha lir thei khal tu ten hoi hom taka lir thei kan khal thei nana thil poimo tak te phai lam kal dan te silchar airport kal dan te le lir thei kai noi che sang te aizol ko pui chung lir thei kal dan te karonda to lo highlight ula ka channel hi en lo thiranga min la subscribe lo ten omani chuan khongaya min lo subscribe sakzel turin kan ngen chewa tin ke hi rental bolero khalin permit fel tak nein ka duty ka phone number hian motor hai ardu motor mangduin amani chuan min phone theu donia motor flight takin indu na hmuna nuam takin thamuang takin hadam takin kalo roi thin don cheunia kan rental farm hing hi mizo ka rental ti ania sarkar approve thap ani motor chitin reng aman to beratangin kan kola motor I hayar imang doni chuan idu ron bukro le mizo ka rental ramhun not aizol